Plot 56 Area 51 Mitam takhian Area 51 hi America Sorkarin aliens le UFO te zirchiat nan an man an laring fana thudikaro chu hei hi ani he kalphal lo na mun hi thlo theina spy na an man thin siam nan le mishing ta na lawom thei nom nok pai nan an mang ber thung ani Zing tin deuh thaw hian dar thum le chanve atanga darli in kara hian Las Vegas McCarran International Airport atang thlona a thlok chuak thina he thlona hian logo an nei lo baka airport rutina he thlona chanchin chui tur hi awm hek lova a thlona ticket phei chu mu alani lo shrim ani he thlona hi a thlo chua hian Nevada test site nuclear an boi puina mun chu paltlangin Homey Airport Area 51 mar lampanga chuan atum thin ani he Area 51 mitam takina an lo zel din thin hun hi America Sarkar thuruk mitam takina an hriat chak ber ani a changkha jakwa somriat chawatang to khan mi puiril rulua tu ani alien omring tu tam takte voucher ber Area 51 hi spy thlo theina base nge alien ho zel nge thil dang ala om cheu zok abul thuda tang I han chui teang Indo pui pahni na zo hlim khan America Sarkar chuan an atom bom thuruk chu Joseph Stalin Soviet Union hruai tu hnen a thlen an hlau hle a Indo pui la thleng reng anga in an pu cha ta a chu in pu cha na ina a kentel chu sangkha jakwa som nga tir lam khan radiation ina mishing taksa a ngong dan en chin te brainwashing technique thuak in suk sak CIA ina project a an kut ken tak MK Ultra tele sipai pol mun sang Persia atanga Guatemala in kara chop cheute anni heng hun la hian sang khan zakwa som nga panga a Air Force 1 WW2 World War 2 Homey Airfield Nevada a dinin arukin project chi sang Russian hoina an hriat phak lo tur an khoi thin ani andin trana tang chuan hun tampo arial lo building tharte an sakbel thuaya na thok tele an na tho mu tur apung chakle leinuai tanki lian tak siamin thlo theina tuin an thun khat tlata ti chuan an na tho na tur mun ma te an siam fel hu chuan na thok tu tur chu Las Vegas atangin anin pulut ta thur maya Area 51 chu alo piang chuak ta ani he mun pui chanchin hi chipchiar taka chiar tur atlem khop maya an sul nu thudi khai chua tur po khowar lam ar siang phar ani Mase kan soi thei zong chu he muna an thil siam le aom te hi kan ngai to phak bak aloni kumsang hi sompali khan journalist Annie Jacobson chuan Area 51 a kumsang kha jakwa somruk chhovela lo thok to mi panga chu akom chianga hemi te hian spy thlona heti hun lai thlo theina dengna anti thei ngai mi alote an lo siam aloni a U2 jet le A12 hi han soi masa ila an tha pan taka siam an ni a fit singkwa sang thok thei camera thachiki ma thuam ani boka Soviet Union pumpui hi tantlangin alang vek thei ani heng thlona te hi an thlo san thei em awangin pilot te hian astronaut suit an ha kangai thina Cold War tir lampanga pok han van lam chu an luat ne hle reng ani an han siam chan tir vel chuan jet fighter dang ang vel mai ani a ma se siam that bel zelin aminga SR-71 tin an phuata a he thlona siam na an man thin hi titanium ani a ma se an thenom le thian ram te chuan chu titanium chu an pedai ta hau lo mai A12 puitlin nan siam that bel zel anga ya wangin CIA ho chuan India rama thir lam boi pui tu company andina chu company kaltlang chuan an el pui ram Soviet Union a titanium chu an lei ru thin ta ani heng an thlona chi sang spy na an man F11A le B2 te kan soi tak te ang khi eng pe chuak lovin an thlok thina rongdum hnoi chua vek nin an repek chuala UFO ri niom tak tur alo ni ve bok nen mitam taktan UFO tia soi kha alawol samphian aniang chu kum sangkha jakwa somruka tanga sangkha jakwa somkwa inkar khan UFO an mu thu report te atam tahle ani Area 51 a hian secret base din ani ti hi soi thin ma se fia alani lova Sangha zakwa somruk pasari khan North Vietnam boy na chuak zinga document pakhat chu Highland ania chuan Highland chunga chuan drone pakhatin missile omna nia an hriat na mun thla alak chian theilo chungchang ani he document po hi put ruk phal lo tura duan ngal ania
ma se chung section zinga page som panga na chuan mit ala zar mai aircraft task force le aboi pui tu atul zong te chu area 51 atang son chu turani ti alo in ziak tlat mai heng an thu zia le che dan mak tak mai hian thil chik mi te beng aver hle a hetiang chui mi te chuan an cigarette base dang te omna po shathar zel angin anin chal to nge ani America mi puiten alien le UFO aboi puina hi arei to khop maya sangkha jakwa somthum pariata Orson Welles anti The War of the Worlds radio a an chua tang to kha US hi alien be na tok to ang hialin an ngai ani kum som don aliam nuwa chuan wana tangin thil mak tak mai atla hei hi Roswell New Mexico bulani he thil tla hi weather balloon sarkarin Soviet nuclear test a chui chian na ta na an man ania Soviet ina an hriat an hlau hle ti chuan he thil tla hi press lampang chuan UFO tin an soita a thangkhat lian zet aliam nu chuan soibelte a om zela a top lama phei chuan UFO atang hian alien lo chuak mu ni in anin soi to nge a he Roswell thil mak thlenga wang hian mi pui te chuan alien le UFO lama an beng an chile ta thup maya UFO ni nge yanga in thil dang ni thei tura an ruat lo bur mai ani heng an chilput na bel cha tur hian sangkha zakwa samsari chhovela chuan public hearing nein an thuruk kumsom hi zet an lo thup chu an puang ta veka an mi tharuk te an thuak suk technique te le radioactive kai cho no pang mol to sa an pek te atomic research na an man zui te an soi ta veka heti chungpo hian mi puilam ril ru chu a min theime ulo nin alang UFO te le alien lampang an khoina mun nin an langai lui cheu ani ome he area 51 omna hi mi pui hian an shehar hle a sangkha zakwa somriat pakwa mi pakhatin mepa ada chi atangin an hretan ta ani me ni som pani sangkha zakwa somriat pakwa khan Las Vegas TV News chuan mi pakhat an interviewa a mel phei chu an ti phe dei nge ani hepa hian scientist ani thu soin S4 secret facility area 51 a thokin ain chal bokani te chuan hepa Dennis inti hian UFO pakuangot alien ho ta chu reverse engineering mangin a scientist puitenen an zir chian thu a soi tamau mai ani heng UFO then khat hi alat thaveka du thu samin an na thok theya ma se a then hi chu kan thiat dar vek to atita tlat mai le hepa vek hian heng thil siam chu ani dan hi chete ma kan ngai tu thiam lowani kan khovelomi ani lo ti a chian le zona chu a propulsion system tele antimatter reactor hi ani te ala ti deu mai le ngala science lam tuimi tan chuan a huat thla om ngot le zualang hetianga mi pui laka thup top mai chu tin a soi le zel bokani he interview hi adar chak le a ram paruk ngota chua ani nge ani ti chuan he interview chuan hu hian area 51 bulvela chuan zin veivak an pung ta thur maya then khatin sumlak lo nan lo mangin abul naya tui khuap the little elaine ti tein an lo siama tin he area 51 pan na kong nai ber highway state route 375 kong pui po chu the extraterrestrial highway tin an thak ta nge ani he Dennis intipa hi anu loka ain puang zara aming dik tak chu Bob Lazar ni in MIT le Caltech atanga master degree nei Los Alamos National Laboratory a S4 a UFO an boi pui ma hian thok ni na in soi chun zombok Lazar chanchin chui te hian khoi school le college ma a record hi mu tur an nei lova ma se mi than khat chuan sarkarin an nore sakvek ni nan langai cheu Los Alamos lampoin Lazar hi official takin athok ngai lo tin an puanga ma se sangkha zakwa somriat pani phone buka Robert Lazar ti an mu chua baka helayan hathok thin then khat te chuan ama hi an hriat thu an soi vele bok tin athu soi then khat te phei chu adik mai om mange ti turom ve tlat boka sangkha zakwa somriat pakwa khan Lazar hian S4 a athona chuan call scanner changkang tak mai an siama chu scanner chuan kan kudru seizong chu ate thlap maya chumi mang chuan helai hmuna thok te hi min chin chia thin ani ati ti chuan tu hnaya heng hun laya thalak an pho chuana chuan hetiangang scanner niom tak hi alang ve tlat maya kum sang ni som pariata Lazara an kom na po he khol hi ka mule to po ka in ring to lawasin ti na soi vele bok ani kum sang ni som pasaria chuan chil ti pu tu dang a thleng le tatlat mai
New York Times chuan Pentagon hian UFO kum tam tak an zir chiang to ti na report tatlat maya heta hian UFO thlok lai video lazar soyang chia thlok chu an release tatlat bok ani chumi tibel cha tur chuan sarkar na sang tak thok thin Henry chuan sarkar hian UFO zir chian nan sum athoa hetiang thil lama hian atuya sarkar chuan heng UFO thlodan te hi an zirani atile mau mai bok hetiang thil ni thei omang tak sang an soirual hian Area 51 hi alien le UFO zirna ai ma chuan sarkarina athil soitele ataka thilom te thlir chuan aya thil lawom siamna le ti na mun chu nizokin alang kum sang kha zakwa somli chawa tang to khan man ro lawom tak test nan nuclear ringot po za chuang fe anti puak to ani ome hei wang hian radiation anas ema abo ruak a hrisel lo hle a lem chan thiam John Wayne kan sar nei na chana po khan Nevada a Ganges Khan movie an shoot kha ni in an pu mo bera Area 51 vela cheng ta khu an chut danin mihring dampa ngai ai na chan ve ngotin an thima ti an soi ani Jonathan Turnley Area 51 lawyer chuan a lawsuit pani sang kha zakwa somriat velamia khan sarkar chuan mihring ta na hlawom thei thil chu football field tiat vel zet hi kan pai khoma jet fuel mangin kan hal ral thina a khudum chum mai hi London Fog ti na hnothok ten kan soi thin ati courta chuan sarkar chu khin an ni a henga thil ti te hi dan kalani ti chu court in hriat pui ma se national security ti thu an han lam rik zeu chuan engma soi chhun zom thei ani thin talo ani tunlaya chuan Area 51 hai vela hian alien thil lem siam chi sang mu tur tam hle a hnai vai khomi te hian lo zuar na sa in an hlok pui viau maya chu wang chuan thil lo om siam na le en chin na mun mai ani ti ai chuan alien le UFO om na le zirna mun ani ti chu an soidu dan alani tareng ani lor kho mi lo thlir wangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya